Keimah thingtlang pa ziaktu Pu Darokima a tan a tan awm hawt hma a, Happy Valley ti thuah hum reng ringawt tawh mai kha a ni bawk a, a sipai tang ve te khan nuam a ti ngiang ni tur a ni. A luhthlak ni atanga a luhthlak ni atang a reh nghal vang vang mai a, thla thum zet chu a thawm kan hre zui lo. Thi ni se chu a thawm kan hriat zawk kan ring a, a chanchin engmah kan hriat loh chhung chuan kan ngaih a tha zawk. A chhungte lah chuan engmah hre tawh bik hek suh. Inhmuh chang chuan a mawiah kan han inzawt ve a, thei reh tak hian a reh vang vang mai si. Thla thum zet hnuah chuan lehkha ka dawng ve ta hlawl mai a, a ziak sei lo ngang mai. A dam thu a chhungte lo hrilh turin min chah ve leh chhawng a, thil ropui leh bengvar sawtna chi engmah han thur chhuah tur a awm lo. Tunlai hian Battalion Boxing Championship kan nei mek a, i thianpa hmaa ding zo an la awm lo. Nimin khan Manipur sual huai an tih chu i thianpa hmaah hian a ding chang tep a, mahse chuat dai hang nawr hmasa zawkah a tang ta nge nge e. I thianpa pawhin hliam chu a tuar ve nasa khawp mai. A hmel hmuh tlak a awm meuh lo. Tih ang reng te chu thulawm awm lam leh beng ver ve deuh hlek chhiar tur awm chhun chu a ni mai a. A hliam tuar lo hmel kha ka mitthla a, a hliam tuar hmel hmuh tlak mang lo chu hmu chak tak ka ni. Engtin tak awm ang maw? A chanchin ka hriat thar apiang chu lawma han lamna tur hi engmah a awm lo va, chutiang khatiang chu a nia, min sa zai a, tualzawlah vawi za sawmnga ka inbing bilet a, chuti zat chu min vua a, khawvawt hnuaiah chutianga rei chu kawr ha lovin min awm tir tih ang reng hlir mai a ni. Tiang chuan kum kan chhiar liam ve a, chhuṭi lakna chang lah a hre tawh hek lo, a reh vang vang a, Thlaruk pumhlum thak te a thih leh a dam pawh kan hriat loh hnuah Gujarat atang ten min rawn phone leh hlawl a, a chang leh Kashmir atang ten lehkha kan han dawng ve leh ang nawlh thin bawk a. Kum thum a vei hnu, a pension hnuah law law a rawn chhuak dawn aniang kan tih rilruk deuh tawh hnuah chuan a chhuṭi tur thawmin min rawn deng ve ta nge nge a, ropui tak a ni. I khawvel thianpa chu chhum zingah ropui rap thlakin a lo kal dawn e tih lehkha thawn tawi te ka dawng a. A hnu lawkah a aia tawi mahin reilo teah lo kal tura chu a lo kal thuai dawn, lei thuam famkimin a rawn inthuam ang tih te kan dawng leh a, nuam ve ang reng tak chu a ni. Sipai chhuṭi hmuak tur chuan Thuampui lamah hmanhmawh takin ka inkhalh phei a, kan inhmuh loh chhung chu kum hnih khat lek la ni mah se kum tam tak vei tawh angah ka ngai a, ka helhhawl ve deuh ṭun mai. Mi chi hrang hrang an chhungte lo haw tur hmuak ni awm tak tak leh an ngaihzawngte hmuak ni awm tak tak te nen chuan Capital Travels bus lo thleng tur chu kan nghak thap mai a, tlai dar thum vel a ni. Ka thianpa chu a lo thleng ta tak tak. Chhum zingah leh nghal khawchhiat em em ni a ni a, chhum a zing phui chun mai a. Ka khawvel thianpa chu bus seipui mai atang chuan a rawn tum thla ri chhuai a, a lo la thang tha ta chuang lo. Kan han inhmu phat chu engmah sawi thei lovin kan han innuih kiah kiah phawt a, sawi mai tur kan hre lo, a vang a ni. Thi lian zet mai, phung thlun behna tham tur zeta hrawl hi a rawn awrh thuih mai a, a taksa lian hrawlpui mai nen chuan a inhmeh phian na a, a mawipuina pakhat mah ka hre lo. A hawi vual vual a, hmana ka thianpa a awm ti lian thiam lo chung chunga vai lem atana an lak luih tak ngei kha a la ni. Kan dil ang ngeiin van malsawmna zarah damin kan inhmu leh ta. Nia, van malsawmna a ni. Ral tan te chuan kahfuh nuam tak mai tur chi hi a ni a. Indona hmunah lah chuan a ni tehlul hian fimkhurna chang a hre lek lovang tih chu kan naupan laia Sairawkherh a kan indo thin laia hliam a tawrh nasat thin dan atang khan ka hre reng mai bawk si. Misualte chungah hian kan Pathian hi a lo tha tak zet a nih hi ka ti lo thei lo. A lo la fing chhuak ta chuang reng reng lo pawh kha thil mak nge thil nih phung tur reng ka hrethiam chiah lo va, dama kan inhmu leh kha a lungawi thlak tawk viau a ni. Ani hi zawng a fing lo hlen dawn a niang, a a chu ka ti lo, a fing ngang lo a ni. Chu chen sipai a zu tang ve ta chuan. Tuipui ral tawng leh vai tawng te pawh a rawn thiam haw ve viau tawh ang chu tih nak a laiin hma kan la sawn hlek lo tih kan hre hmasa ber mai kha chu a va lungchhiat thlak tak. Kan han inhmu phat a, kan nui, kan nuih tawpah min biak hmasak berah khan hmana a tih dan thin pangai ang bawk khan vai tawng phuah chawp bawkin min be hmasa ber. Phuah chawp ni lo, a tak tak, kawi khat tal pawh ngaihthlak ka lo inbeisei ve tawh kha a nia, engmah kan la ang ta chuang lo. Khawvelah pawh hmun mawi ber pawl nia an sawi thin. Kashmir vur ram te chu engtiang fak a mawi nge tih han zawh lah chuan bung ang reng fe hian ho lutuk a mawina pawh ka hre lo, a var vuk a te a ti liam vel mai mai a. Mi thiante sipai tang te hi chuan sap tawng te an rawn thiam em loh pawhin vai tawng te tal hi chu an rawn hmelhriat haw ve a ni ngai a. Keia thianpa vai lem chang zet zawng paite tawngin Tyson-a'n Lewis-a lu ruh ka chum keh vek dawn a ti tihna te a rawn thiam haw a. Kuki tawngin chaw an ei teuh a, an hur ta lutuk alawm mawle tihna tih ang reng te a rawn thiam thar a, khua hi var lo mep mep tak a ni. Heng tawng hi ka hmu set a ni lo. Mahse, vai tawng mai bakah tuipui ral tawng te thlenga a rawn tuipui haw ve tawh lo beisei em em laia hetiang mai mai han inhlui zet hi chu a lawmawm dan chu lawmawm lo ve tak a ni. A sipai tan chanchin lah chu beng han ti vir thar viau tur chi sawi tur a lawi a nei lo. Kargil war lai te khan ramri bulah ral hma tawngah a khawsa ve a, dawt phuah chawp belh tal pawhin sawi tur te chu neih ve nial nual awm tak hi a nia. Mahse, Pakistan ho ui kan talh ru thin a, a thau thei teh asin le tih ang reng vel mai mai. Hel kan beihnaah kan Major pa nen kan inhnial thinrim a, pistol in min tin pahin a kau vei khanglang a, AK-47 in kan tin let a, kan kau ri ve rep mai a, mi kap se chu a thi ve chiang ang chu aw, kan thleng chho rual khawp ang mawle tih vel mai mai te hi mut hmunah min hrilh a, zanlai pelh tawh mut chhuah tawh lamah Punjabi palian pui mai mu lai ka chhir ve ringawt a, kan insual a, ka hneh leh si lo va, ka seh tap a, a tap ring teh asin le tih mai mai te. Kawkpa in chaw min khawrh te thei lutuk a, kan tiat pui chum bur mai chu min sawn vang vang mai asin tih ang reng mai mai te min hrilh a, han bengvar sawtna tur hi a vang thin khawp mai a. Thiante sipai tang zara foreign lam chanchin kan hriat hnai vai ve deuh ber chu Pakistan ho ui thau zia tih vel mai mai te a nia, ropui lo tlang tak kan ni. He sipai pa nen hian kan hriat theih tir ata kan la inthlah ngai lo va, thian dang zawng zawngin nula rimna chang min hriat san hnuah pawh khan sakawr chung chuan leh ar sual huai ringawt buaipuiin kan la hman hlel a. A lakah hian thil ropui tak han beisei chi a nih loh zia chu ka hre chiang khawp mai a. Mahse, bei a ti dawng lu lai lutuk deuh chu a ni. Rawksai khat tlat a, lungtum ak chunga engmah vuan lova a ek theih thu mai mai te hi zing lam dar khat vela khum Laizawla tlangval thankin pahnih thil inhrilh atan chuan a ho lu lai lutuk a, hauh pawh ka hau peih lo. I va chak ve, ka lo ti vel mai mai a. Lungtum ak chunga vuan lova a ek theih chuan a chak leh chak loh a hril tak tak em tih pawh ka hre chuang lova. Engtiang chiah a thil harsa nge a nih pawh ka hre hek lo. Ka la practice ngai loh thil a ni. Kargil war lai te khan LMG pu in ral hma tawngah a lo phar buai ve fe hi a ni awm a. Chu mi hnuah tank operator ah a kai sang a, tawlai lir pawh free tan thiam hlei lo khan tank in free tan a lo zir pek hi a ni awm a. Chhe hlei thei lova an ngaih an tank tha chi kha chain chat hmuar khawpin thlaler vaivut zingah a lo virpui a. Ni thum zet ripa an khung hnuah tank operator atang chuan a tla leh a, a tank free tan thu hotute hnena lo thlentu vai pahnih chu an ngam zawng chhir leh pawp hi a ni awm a. Anni pahnih lah chuan pakhat chauh na nana chu an lo hlau bik aw zawng lo chu niin thih ngam lu puin an lo sual rawn ta mai a, a hneh leh si lo, an chum sil fe a ni awm e. Vai ngam lo nih duh miah lo ka thianpa chuan silai nen ral veh takin chung vai pahnih chu a veh leh ta a, anni hlau lutuk chuan hotute hnenah bawk an thlen leh a. Ka thianpa chu a thiam lo zawkah ngaiin Rajasthan thla leh ram ro leh zual lamah an thawn liam leh ta nge nge a. Rajasthan lamah pawh chuan a vai sual hrat chu a la sim thei chuang lo. Tep chhe te nei ve in Nancy Zothanmawi zai a ngaithla thin a, cassette dang a neih miau lo avangin Nancy ringawt mai chu a zai tir tlut tlut a. Nancy zaithiam zia hrethiam ve phak hlek lo vai pakhat hian ka thianpa beng hriatah chuan Nancy zai a nin zia chu a lo sawi zauh pek a, vai vel chak a phu zek zek reng mai ka thianpa chuan Chu vaipa chu dim bak sak lo hian an khuai nuai nghal mai hi a ni awm a. Chu vaipa lian zet mai, Saibung pawnawlh tham khawp a lian lah chuan tap chungin a lo sual let a, ka thianpa chuan a hneh leh ta lo. A te zawk na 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 chuan chemzum nena tan a khawh leh mai loh chuan tih ngaihna awm hek lo. An pawh then hnu chuan khukri phawi tlet zuai pahin chu vaipa chu a han tawng tha leh a ni awm a. Mahse, Vaipa chuan a lo sual chak tawh zawng lo chu niin hotute hnenah bawk a tlan lut leh ta a. Mahse, he mi tum hi chuan thiam a chang ve a ni awm e. Ka sakhaw biakna min sawi chhiat sak ti zawngin tan a khawh ve tlat a. Hremna a pumpelh hram a, amaherawh chu chu Vaipa awmna atanga hla takah chuan an sawn chhuak leh ta tho a ni awm e. An lak dawn atang reng khan an buaipui rawn tawh kha a nia, an la buaipui chhunzawm viau zel ni awm tak a ni. Ka thianpa hi Nancy vanga vai sual awm chhun a ni angem aw tih te hi ka ngaihtuah mai mai thin a, midang an lo awm ve a nih pawhin association din tham em chu an awm ka ring lo. Ka thianpa hi khawi hmunah pawh mahni ko va tla mawhphurhna hlen tum tlat chi a nih avangin thil chi hrang hrang pawh a tawng ve nual mai. Gujarat lamah ve thung chuan a rawngbâwl dan ki a dang ve leh deuh hret a, thingtlang khaw pakhatah doctor ang thaw thangin a lo khawsa ve a ni awm e. Chawlhkar hnih pumhlum damdawi lama training ve a, Chu mi hnu chuan thingtlang khaw chengker tak sipai hmun ni ve bawk si ah damdawi lam enkawltu atan an dah a. A damdawi chawh chu mitin mai chuan an ngei em em vek mai hi a ni awm a. A doctor dan chanchin kher kher hi chu an indo chanchin ai pawhin sawi nuam a ti daih zawk. A damdawi chawh thin kha a hming pawh a hre tawh chuang lo. Mum uk a ti mai a, damlo rawn pantu zawng zawng kha chu mum uk chu a lo chawh a, a funna lehkha rawng te kha a han thlak ve a, ngaihtha em emin an haw pui a. Kumkhua a Babu tih hlawh ngai lo tur kha chu khuaah chuan tar chenin Babu an ti ve laih laih a, chu khaw tan chuan ka thianpa chu doctor ropui tak an natna tidam theitu a ni miau a, ngaihsan loh chi a ni lo. Khawsik vanga rawn pantute pawh kha ORS a lo tulh bawr a, mum uk a barh a, an dam ve mai zel a ni awm e. Rinna hi mihringte hian kan lo dampui thei a ni tih hi ka thianpa doctor-na atang hian a chiang ber maiin ka hre thin. Chutiang chuan ka thianpa chu India ram hmun tin hmun tangah a zu tal hiar ve a, sawi tur a la tam mai, sawi tur a la tam mai. Mahse, hei hi ka sawi ngam chin a ni rih. A lo haw chhoh kawnga Delhi khawpui a rawn suar tluan chhoh dan vel leh Lucknow vela a sul hnuhnut chhiah dan te thlenga han vai hma vek mai a chak awm viau a, a phalna lo chuan chutiang thil chu ka sawi ngam si lo. Sakhaw hruaitute zah lo ni ila, vai ho zingah vai tawng thiam nal tawk vela a khawhawi a nawm laia biakin lama rawngbawlna a lo zu neih ve dan te thlenga han thai chiam law law a chak awm viau a, mahse kan insum then loh chuan Eng pawh ni se, kan chunga thuneitu leh ro min rel saktu chungah hian kan lawm a ni. Mite angin duah takin lawmthu kan sawi ve thiam lo. Ralrama ka thianpa a venhimna leh a kaihhruaina zawng zawng te, hrisel lohna leh vanduaina thleng thei tam tak kara a vannei ber pawla a la tan theih zelna te, nungdama hlim taka kan inhmuh leh thinna te hi Keini pahnih fel leh that vang a ni reng reng lo tih chu a hrechiangtu kan ni. Kan phu loh malsawmna a min vurtu hnena lawmthu sawi tur hian biakina han phul chhuak hlut chi kan ni ve lo va, kan lawmna erawh hi chu vanin min hriatpui ang bawk hian khawvel pawh hian min lo hriatpui ve mawlh rawh se. I hmelma haw rawh. Reilote khawvela a lo len chhunga. Nunna thuchah min hnutchhiahtu thu kha hnual suata mausam turin ka fuih dawn lo che a, huatna sual khawvela tipun lun tur leh pu darh tura thuchah kengtuah chuan min lo ngai lo hram turin ka ngen hmasa duh bawk che a ni. Amaherawh chu nunna siamtu ang khan i hmelma hmangaih tura fuih che ka tum ve lo va, a huat a haw turin ka ngen zawk che a ni. Hringnun hi a ho zawnga ngaihtuahin i thlir ve ngai em? Leilunga chanvo nei tura kan lo pian chhuah ve chhan te, hun bi chhiar thiam tura chhia leh tha hriatna a thuam kan nihna chhan te hi kei chuan ka ngaihtuah fo thin. Nia, ka pindan hlam bial lek atang hian khawvel hi a ho lam zawngin ka thlir leh thut mai thin a, nuihchhuah hial mai chang te ka nei thin. Khawvel ningkhawng engmah la hrethiam lo naupang chumchiap mai ka nih lai te kha ngaihthar leh thut chang ka la nei thin a, thil sawt lova inham buaina mai mai a ni tih hre reng chung hian ka sim thei chuang lo. Nunna hi hring kan channa khawvel hi Nuamin han hlimawm ve viau thin mahse, ngaihtuah chian chuan a mang an thlak a, lungngaihna inthla a zarna hmun, hmun ralṭi leh ralmuang lo a ni. Chu aia han ngaihtuah chian leh deuh chuan dam hi ho tih riau chang i nei ve thin em? Rethei tan ṭahna, hausa tan lah hlimna tak tak awm chuang si lo. Mi awkhrawl leh duham te tan sum leh pai ringawt ngaihtuahna hun leh hmun a ni a, pachhia te aiin an nun pawh sawi a ni bik chuang si lo. Zir tur hlirin a khat a, zir peih miah lo te pawh an nung ve tho va, taima tan thawh sen lo a awm a, Thatchhia te pawh an dam khawchhuak ve tho si. Ni sensa hnuaia thlifim lo thaw ang maiin a thlak hlelh awm a, to khawdur ai pawhin a ṭih bai awm bawk ṭhin. Khawizu ai pawh a thlum a ni a, khauhawm pil ai pawhin a kha thei tho bawk. A enga zawk zawk pawh chu ni se, thihna in a hmawr a bawk tho tho va, Thlan khurin a lem pil ngei ngei thin. Lungngaihna leh manganna te, lawmna leh hlimna te pawh an tawpna chu thlan ko tlang tho a ni. Nawmsak duh vangin khawvel hausakna kan thlahlel a, hausak tumin kan thawk rim a. Hausakna hian lungngaihna nge hlimna a thlen tam zawk ang le? Nitin ei chawp dap a, nung ve hram hram te hi nge hlim ang? Pa hausa pui pui te hi. Chhungril takah chuan mi hausa pui pui te hi an hlim bik chuang reng reng lo an ti tlat nia. Mi hausa inchhungah hlei hlei hian mittui a far hnem an tih thawm te ka lo hre tawh a, mahse hausak kan chak vek lawi si a, lungngaih kan chak tihna erawh a ni chuang hauh si lo. Thihnu khawvel leh kal hmasa te thlarau nun chan zirna lampang chu ka la dai ngai loh hmun a nih avangin sawi ka tum lo va. Leilung leh a chhunga thil awm te ah zawk hian ka buai thin. Kan thih hnua a la dama ten kan chanchin an rawn sawi zui dan tur mai mai buaipui hian kan phu tak suau suau va. Hun hi a renchem thei ang bera hmang turin kan inzirtir a. Enge a sawtna? Leilung fahring te zinga ka mi ngaihsan ber ber Edison-a te, Shakespeare-a te pawh hi an hming chu a dai tawh hauh lo vang. Khawvel luah lum tura Adama thlah te kan la awm chhung chuan. Mahse, kan ti hram teh ang. Anmahni an hming mai ni lo, an lei taksa ngei kha chu a tawih ral tawh a. Chhurbura hun laia Mizo pa pakhat lo boral tawh nen khan an danglamna a awm chuang lo va, chhandamtu pian hmaa tu pu emaw lo boral tawh khan Albert Einstein-a te aia a chawina a awm bik chuang lo. An chan chu a thuhmun vek, thlanmual a ni a, chu mi dawtah hremhmun emaw vanram emaw a ni leh tho tho. Chuti a nih chuan hringnun hi a ho em mai tiin kut kuang kuahin kan thu ringawt mai dawn ta em ni? Ni lul lo mai. Khinga chunga ka han sawi tak te khi chu mi beidawng leh dawi zep chona hmachhawn ngam lo ten mut hmuna an suang tuah thin dan mai chauh a ni. Mi huaisen te tan chuan hringnun hi a ropui a, a duhawm a, a mawi em em a ni. Hringnun hlutna leh ropuina hrethiam tur chuan chauhna hmachhawn ngam tura rilru pau kho a ngai a. Chutah tak chuan a ni, i hmelma haw tura fuih che ka duh tak ni. Tharuma inpawng nekna khawvela hmelma hma a ding tur leh inchal tauh turin ka thlem dawn lo che a. Hmanlai Rome leh Aigupta ram ropui vang laia. Feiki bar leh khandaih hriam tawn nena phek chhuak tura fuih pawrh ka tum hek lo che a, i hmelma, i huat hmasak ber atana ka duh chu beidawnna rilru i put thinna kha a ni. A ruh no no chhuakah tia kan vir buai mup mupna khawvel, tharum leh rilrua indona hmunah hian beidawngte tan ar hmai tiat pawh hmun a awm lo va, mi huaisen leh tumruhte dinchanna khawvel a ni. Kawng eng engah emaw chuan beidawn rum rum chang i nei tawh thin tih ka hria a, i hmaa harsatna rawn chhawp chhuaktu Pathian chu dem lovin lawmthu hrilh zawk rawh. Harsatna i tawk a, i mang ang a, i beidawng rum rum thin. Kha kha, mihringa chhiar tel ve tlak i nihna lantirtu a ni tih hi theihnghilh ngai suh. Kha beidawnna kha cho let ngam lo khawp a, mi rilru no i nih erawh zawngin chhia leh tha hriatna nei lo ramsa te ai hian i chung nung bik hauh lo tih hria la. Nang hring tura thisen tam tak senga na leh hrehawm nasa tak tuartu i nu chu hmeichhe vanduai ber te zinga chhiar tel turin nangmah ngeiin i hlan ta tih hi hre bawk la ka duh a ni. Ziaktu ropui Alexander Dumas-a khan engtin nge a sawi kha? Nun awmzia tak tak hre tur chuan thih thlang zawktu dinhmun a din phawt a ngai a ni tih ang deuh hi ni tain ka hria. Nun khawnawmna chu hrehawmna piahah a intan chauh tih hi a hre chiang ngawt mai. Favang khawnuam tak lo thleng tur chuan furchhiain min bum ro phawt a ngai a, Khawfing chah dawnah khua a thim zual thin tih hi hre bawk la, ṭah hrehawmzia hre lo tu tan nuihnawmzia a hriat ngai loh. Ruah thimpui sur zawh a, ni zung lo lang hi a mawi zual bik thin tih te hi i lo la hre ngai lo a nih pawhin theihnghilh leh tawh suh. A thiam theih loh vanga an sikul atanga hnawhchhuah a nih khan Thomas Alva Edison-a khan a hma a chona lian tham zet mai chu mipa dik tak angin a hmachhawn a, hneh ngei tuma rawn beitu beidawnna chu inngaisak tir mai lovin a sual let a, a buan let mai ni lovin a rahin a rap bet a, chhuan eng emaw zata mihring lo la awm zel turte tan sul hnu ropui tak a hnutchhiah ta a nih hi. Kum sang tam tak a ral hnu pawha hming dai ngai tawh lo tur Charles Dickens te, Mahatma Gandhi te, Albert Einstein te kha han ngaihtuah ve teh. Taksa pian phungah mi chak an ni lova, mahse beidawnna in a phehthluk zawh loh khawpa paawm khauh an ni tlat si. Hmeichhe awm nem tak, hmeltha hmingthang Cleopatra in sipai hruang hrau leh tawrawt pui pui a tuk dawl dan te, beidawng duh lo Churchill-a te kha ngaihtuah chhuak la, harh teh. Kan khawvel tar lam tawh, siamtuna duang ang thlap a, hun bi pawh chhiar a har tawhna hun chawhnu tawhah hian kum sang tam tak liam tawh atanga an zai hla ngai reng a, rengchal leh ngirtling ten min la awih peih chhung leh Par thei thing ten par chhuan tum a, hnah thar an la chhuah duh chhung hi chuan beidawngin indawm kun lul suh. Chuti lo zawng, leilung hian a diriam ta bik che emaw tiin siamtute reu reu hi mawhchhiatin anchhiate i lo lawh hlauh dah ange. Rio de Janeiro daifem a thingfang hma zuara a tei ruk ruk lai khan Ronaldo Luis Nazario de Lima hi khawvela hming chung nung ber te zinga mi a la ni dawn tih a inring phak bik kher lo mai thei. Mahse, ka tum nge sa ruh tiin a insang phek a, khawvel hi a tana siam a ni ve tho tih hriain huaisen takin a hmachhawn a, Football khawvela hming dai leh ngai tawh lo tur khawpin a intuai hriam ta a nih hi. Bus fare tak ngial pawh a neih thin loh avanga a khelhna club ten an mai par thlawn tir hlawl mai lai te khan beidawngin intawm kun ta ringawt mai sela zawng thingfang hma zuarin a tar thi ve mai mai lovang tih tunge sawi thei. Beidawnna chu a ti beidawng zawk a, hun harsa leh khirkhan tam tak pal tlangin ropuina tlang chhipah a chuang ta a nih hi. Ka sawi hmaih phal loh Abraham Lincoln-a te hi kei ai teh chai chuan i hre chiang fe zawk pawh a ni thei. Mahse, ka sawi lo thei lo a ni. Mi dawizepte beidawn nghalna tur ang chi kha vawi eng emaw zat a tawng a, a khup a zawi phah ve reng reng lo. A huaisenna leh tumruhna avang leh beidawnna chu a tuk dawl zawk avangin mi sang tam takin zalenna hlu tak an lo neih phah a, mihring tling lo te kha mihring tlingah a siam ta a, chu mi avang chuan. Khawvel hian malsawmna tam tak a lo dawn phah tawh a, a la dawn belh chhah zel dawn bawk a nih hi. Mihring dam chen kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei tih a ni a. Mahse, mi huaisen beidawnna in a ngam loh kan sawi tak te khi an va dam rei dawn si em? Mihringte thiamna hi sang zual zelin arsia te khian bawkte te pawh lo khawh hial mah se, hun bi chhiar tur mihringten he lei hi kan luah chhung chuan an thi ngai lo vang a, an nung reng tawh dawn a ni. Hming ropuina leh nawmsakna te, nunhlimna leh lawmna te hi pumpelh atanga hel a awlsam te a, hlawhchhuah mai i lo tum ang tih hi ka hlau va, chu chuan kawng dik lovah a pen bopui ngei ngei ang che tih ka ring tlat a, i boral tur chu ka phal lo a ni. Hrehawm chu tuar la, harsatna chu sutlang ngam rawh. Tho leh tur awm lo khawp a, beidawnna in a rahhrual hma che hian tho la, i thinlunga beidawnna lo sosang tur chu ngam ngei tumin sual la, hneh ngei tumin bei rawh. He beidawnna hi i hmelma i huat ngawih ngawih tur chu a ni. Chhunzawm leh tur.